bush speaker training chuak hlotling tak tak te om chhovin bamboo furniture cluster thatak Chhuanthar bak to nga din ania ani hi unit taimatak ania SBM point khol thatak tak abun sak to a chung te chu tangkai takin an manga tu na soi zo tak chiang khan Chhuanthar tlang nuama CTR Bamboo Workshop chu lo bel chiang do tiang CTR Bamboo Workshop pa number kan tarla na hian order 3 reng ani